Danielin Kristian Ṭhingṭhi ti Lehkhabu ro pui deuh mai hi oma he Lehkhabu khovel hian angai vena angai sanga thila ti theih em maya minu na pon thu soina sani ziaktu hrialo ti kha ani reng thina khovel huap angai vena ni wanga ni nga ziaktu hi an ngai vel le na sakhop maya mania theology an pakhat ka thiam pa ne kai mu tomi min hrila Danielin Kristian kha ziaktu khato sinatia Albert Tobertson ziah alonia chu tiang khopin khovelina ziaktu hriat chak Lehkhabu thil ti theile ngai ven chu Mizo in kan lo chiar ve thei turin pusi than siaman lo le ling hnau maya lomong khop maya keipon ka lo chiara ka chiarna rei to a kanuna thu soi na se em maya he Lehkhabu kal tlanga pathian thu ka hriat fia le min zirtir tam taka oma ka salmon pakhat ṭhingṭhi na tia phei ka chuan he Lehkhabu atanga ka hriat fia hi tam tak ka soya ka thinlunga ka la hriat reng thin chu ka ṭhingṭhi pon ka hriat thin he Lehkhabu atanga ka fia chu mathai bung sari chang sari mi dil rawh zong rawh kik rawh ti hi min zirtir fia hi ka tila tuka ring tu tam takin pathian a emo he lei thila Thlarau a po Thlarau lo lama po ni se pathian hin an thil dil an mu theilong chan chu an zonga an kika hon chani thein turin pathian hin an ṭhingṭhi chau thin chu mi wang chu an mu lo thin ani chu wang chu ring tu chuan a zona a kik ma in a dil ma satur ani ti hi he Lehkhabu tanga ka thinlunga ka von reng thin chu tiang khopa kanuna pon thu soi Lehkhabu ro pui chu ani a mi zong song in lo chiar thei ula ka du khop maya ni ma sela kan ban pha ka imo kan mu turin alo om lo ani pon tu lai thiamna sang zela hian rong bona zaw zok ani be sein Bethel Ministry ten kan rong bol na pem poi mo tak pakhat I capture live production ti YouTube channel a khan mi zong song ina an lo ngai thak thei turin he Lehkhabu hi chiar sak cheu ania chu an lo chiar to pa chu info na tang kan ilong me chhuak anga bungtin mai khai ngai thak turin I capture live production ti a khan YouTube a khan Danielin Kristian Ṭhingṭhi ti khan lo zung ula ta chuan in kuta emo chiar phalo ma ula info na hani ngai thak turin ronda ania hei thil zong rong bol tu te mi kan hi han fakemo hi kan tan chuna rem velo ni ma sela he Lehkhabu hi chu kanuna po thu soi testimony nei ngei tu kan yo wangin ka fak ngama I chira tan ka du sak ema wang chen he Lehkhabu hi lo chiara iban phak lo pon I phone atang tal lo ngai thaturin kan som du che ni